levein hi May ni thum Sunday ani a Bible zia chhuah katum kha meeting kal tak zel ke hole lo khong kar khata liam to a ale mu mal deuh lakin ten kan ti chhowa calendar te kan siama hei min kha ni a hei voina Genesis bung som ni pakwa chin hi zo chia hei som thum na tur hi nak to ka zia tur ania nak to ka hian som thum atanga thum tin kan da ka zo manang emaw ti chuan hei ka zia to chin ho kha nia hei hong ve nual to mai ania ti chuan in ka zia na man ro kan ti lang ve hrim dua hi 90 GSM paper ania bond paper ka siam chapania ang lo hi ka cha paper a hi ti chuan ka print chop veka tian customizing chu ta hian ka siap thina nakina bain ka kala du don sia bain all samnan lo sheet ta hian ka zia kani ti chuan pen pen tonic hi ka hmang boka BRT ti khane tha ka ti na san chu lai chel na hi lian em ma a chel a hu man do ma zi a rei don in ti chuan a thu a chang te eng lo lian ang khan pen gel pen dum hi kamang thin bokani ti chuan a kar khat nuwa meeting ka progress kan en lenga ni som Sunday chun Exodus on thlen man ram kan tum to guys, thank you, peace.